Ole hey, Winnie here in spinal cord injured and person living with wheelchair Society of Mizoram te chuan. Helai an office bun mission liang thang siro ko building a hian. Member te mamo te a thona sem chok turin hun an bang dona. Khong ai taka min lo thil zo sa tram turin kan nge na cheu. Malay, hey. Spinal Cord Injured Society hầu chuan tu lai hian sarkar tra kan poisa te mangin kan thian te zung thei lo te e thei lo te chung ho ta na man ro pe mo tak tak mai tu na hian kan sem do na buat buai pui na hun kan ma na tlangin tu lai hian helai hian kan President Pumal Som tuang ale mare ba ten aboi pui na an thoka ti chuan hei kan thian nu zo te fanu te pukmuna fanu te he da hian sakanu pui ten ron te la ni ho hian min buai pui na sak khop maya ni zara kan ti thei don ni he lama hian alo em tu pola no anh đi là thế nào mũ nôm thì thôi nó lộ na mai tao anh lộ cô ha ha cái này hồi trước cảm thấy thấy to cái này mấy và câu chuyện hay đâu bây giờ lồng ông khó nên ra rồi thấy chỉ na social welfare lamat ra pesa kan mute mangin thì kan leya kan triante yang kan bazar ve ya chu sem na hun kan mangdo na tuna hian amamo tu te alis ka tuna sone president kuma som tu sona lo kolme ka alwena juan tuna he kan nula te hian in chuan vai koma heng hi tuna mi hi lapuate diaper ashing solar sania chuan diaper chuan tuna hian urine bag te tin hilai hian lapua ti te kut kor ti te jelly ti bor velani tin ho kha tam tak mai tuna hian kola amang ho katan kan semme kan itu tuna hian nula mau boki ma buat kalau kengan itu Kumulannya Isaac durtang letan trainer kalbang wah in itu papu kudinanya tahan sangwal bayang tong to thấy semua ta sem thấy kan ni big lawa chuwang chuan duanga hi chumi ta tur han ti ngot thei kal ni chi alawa timkur takin pol thil te ni box ya lang tlang theyang berati khanga ya man ruala sempu nu hello te po hi sempu rom nual mai hi diaper ya hi glove utkor po hi om nual maya chuan diaper large excel wong kha han som zero ma ka pakha euro bag zun bag kan tiang chi kha aman hi za e lo hian pakhat hi MRP omem o unit khata hian
maximum retire price chu unit that pakhat ti cheng zathum somthum pakhat zel ni hi zathum somthum pakhat pathum po dong se sang khat man don eta bo pathum po kha azia mai ala puate Karat siya no kil hi jelly ni gel ole voini hi ni som paru April kumsang ni som ni panga hania voini ai hian spinal cord injured and person living with wheelchair society te chuan an pol member te ta na thonin bungrua han ma mo angchi kathetar te le dai par tiang reng tam tak mai an sem nin kan lo hria chumi chungcha chuan tuna hian an pol secretary pizela rem sangi khomna hun toy te kan nei don ani le ka pi chi baile khonga in tuna hian in pol member za thi mi sil thengem tuna hian in pol member za som panga vel kan om me kani chung ho chu aizol ko chung big nge nia Mizoram pumpui titekha Mizoram pumpui ania chuan tuna hanin I soitel ram ka do chu I kan founder president ni USA ya Maryland tuna om me ka chu ti lo chu Mizoram chung mi kan ni ani tak chu ani chuan chung ho chu tiang nge amatin tran puina te in lo peto thinem titekha kongai min thil te chuan ama khanin I tranpui na hi kan thayang tok in sum hi kan tuak ve a I kan thayang angin kan lo in pe ve thina kan lo in pe tam thei vaklova rising day te I kan nei ve a chu ta chuanin kan rising day lom hianin tranpui na te hi kan lo in pe ve kan phak ang tok in chu ta po chuanin duang hi kan in pe kim thei lova I member hi kan thanem ve mamo kan nga a kan hal sa ve tlanga kan in pe kim thei lova I tuntu mai ro hi chuanin I social welfare department in state fund atangin minron ngai to sak ve hlo meya chu hei tu kumdang ain tumdanga kan semain ai tam tuna hian kan sem chuak theya kan lom khop mai ani tak chu valomom ve o harsana tam tak tok te ta chuna ma puni lo luang chuak to thin tina deta chu tianga nangmani pol ta na in thei to te chua dam lo le harsa chungai lo ti thin to chu in fakom hle in ka ria in chu tiang chu lo ni ta se mi malemo polemo anga tanpuina te hi indong to reng em kan dong ve zeuzewa ei pomal so manga ka doctor mal so manga ka hemi ne na changhanin wheelchair hi kan dong to a chu kan in sem har sa swalte kan sem tlanga chuanin no vehicle zone sang ni somni pali kami kumkha kami khanin sanghai ho hianin kan bung rozor tur hi thomno min peteu maya chu kan zuar boka chu tranpuina kan ton ani boka chuanin mimala tangin engemaza thi kan dong boka chuan sarkar tangin social welfare department atangin Christmas zone khanin Christmas present a sum fine kan donga chuanin tontuma hetia bungrua kan sem theina san chan hi social welfare department atanga kan don ani boka ni alo mom hle mai Dr. Lama Somanga ka D3 business nei tupa na lo tran pui to boka tin Shanghai Bazaar nei tu ten lo tran pui to boka an chunga lom thu kan soi ngal ni sela tin kapi top nan lom thu soi du emo engamo han soi ve hrim du te nei em lom tu soina tur hi chu atam kop meya kan soi siang lawanga ti hianin kan society hianin kan theiang angin thil te kan zuar ve thina henga hianin thanem ngai takyan min lo dor ve thina kan thil zor ang te thanem ngai takin min lo dora kan lom em a kan thil te na kong tin renga hianin min lo support thina chuan no vehicle zone ate po kan theiang angin dor pui pheya ti le zar ko ta te
thil te kan zuara chunga te chuanin mitam takin min lo dora an thei to pantan an chua kan lom em a kan soi seng lova lom thu soina tur hi kan nga I ma se ami mal tak khanin kan va soi thei lova chuwang chuanin kan chunga khongai na lan tir tu te zong chunga khanin lom thu kan soi tak meu ani le ole tuna hian in nei tupa pudina kan kom dona ani hi a society office nei tupa ber ania ani zara hian office akal ram ania ani hian soitur tam taka nei dona une mo chen president aloni to thin bok nin country chunga chuan enge soive du te anei kan lo zot dona ni kapu enge voinia in thilti chungcha hian emo lom thu soina ang chi te emo po ai ve zong te khongai takin mi ha soi chu sak ta che ni hei voi ni bi khan soi potina hei china kan ma kan thian ten an lo soi to a tian kum tin hianin kan thian te har sa jok le mamo te tan an mamo ang chi hi an ron soi kho ma ti khan kan thiang angin sum te la khom ve in kan in thon thri na thing tang lam I kan ngai poi mo bera chuan hei voina po hemian thon mai tur hianin natla na nga ya ke ni ho hi kan han natlang hi ke ni ho wa nom kho bi chu zung thut thei che thut thei vek nia khatia ga khanin mitam tak hei voina po kan natlanga alo mom tak me wa kim kan ti fel vek to tu na hianin chuanin na thon chuana le tur hi hianin chan bik te kan han neya chumi kho tang chuanin chumi te na chon daila lama ol samang tiang deu chi khanin tin office te dor lo ngai lo thei lo kha nga po khanin hei thena chuanin kalna te hi lo nuam to a thena chuan lift te hein om se khatiang rem te po han om ta se lift pui lo te po khatiang ha chuang kan tan chuanin alawam khopang tin chu ba kha a then office then khat chu step up step za chuang in puak chhongai te ne putamin ngak turin taxi te parking rom fel box si rawa khatiang te khan problem hi kan nga ve khop mai tin hei ka soeng khanin in en kol life kan nian tur em ve khatianga a han chua nei kho po hianin khatiang deuh te kha kan du ve a tin chu in en tir kan nei te po hianin ke ni ang chu nang tuar ngot nong got thi kan ni ta chu wangin hei en tir te po interrei ngai lovin khatiang te sarkar hen ti ma ni hoi disable kat kan nei a khatiang ani kha chuanin wheelchair ne kan kal kha chuan in ken dan thi om se ti kan du khop mai ani tak chu alo mam lu tu ke kapu chi bai le khongai ni ming le in society in ina te min riu thengem coming to Malsom Tluangania spinal cord injured and person living with wheelchair Society of Mizoram hian president kani me kani ani chu ani le in Paul in society hian in engtin nge engtia member ni tur nge kan society hian in member ni dan hi mi pakatan cheng zani ania hi dam chung dai kan timaya tuna hian chuan chu kan kal dan ani ria in Paula hian wheelchair mang tam takin om don ta chung wheelchair mang ho tan chuan aizol khopuya han chet vel le office han dor vel te dam loin lama han chet vel te hi anuam tok to in hrem he thil hi a boi thlak khop meya ma te ai chuan ma chu kan son te meu meya ama ro je tuna hian in ma son na tur tam tak kan la neya office dor le thei lo te pui punna kal thei lo te dam doina te po kan lu ve le thei lo nei tam tak lo ma hengan chuan ma son na tur tam tak kan la nein ka hria ani le vantlang huna te hian a heng wheelchair ma ho hian har san nine tok viawem hei chu kan tok na sakhop meya chan chu
kan ram hi tlang ram mani wange step hi kan uar khop mai a wheelchair han kal thei asiam mei thea poin step hi toy te tal hi kan da zel mai a heng te hi pui pun na mun te bazar a te sikula te office a te hetiang hi tam em mai a heng hi sarkar hian heti lo dewa ti dan hi angai tua thei chuan ngai tua se kan ti khop mai ke ni pol chuan achan chu wheelchair a hian in eng tiang e kan om ve don ti tu man kan threlowa tu nak tu loka po kan om ve thei ni ti hi meeting hian ria ila step war lo hian step kan siam ni pon wheelchair kal theina hi chu siam thei zelila alom omnga tang engemaw han soibel du te hi neem hei voina kan member te a thei an ron natlanga an natlang ho chunga hian an natlang ho te chunga lom thu kan soya chuti rualin ron natlang ve thei lo te ma leom huna te min lo tong trai puya khang ho zong kan member ho zong chunga khan lom thu kan soya nge